Fiamthu thiam em em, mi tam takin a bula awm ka chak an lo tih thin Gilbert Rodawla, Gila, lungtan khua ngei mai chu ka tlawh chhuak ta rup mai le. Kan va nui nasa teh reng em? Awle, Gila leh a thiante nen zan dar 12 thleng deuh rawka kan nuih thler duar duarna le. Gilan enge a sawi? I han nui leh tak tak teh ang. He video atang hian lungtan khua fel zia leh an rilru zau zia pawh kan hmu thei awm e. He lungtan khua hi a lo nuam em mai. Tluanga sazuk kah a nia, chuan medal khai hi engtin maw Gil? Hei ka dan a ni. Ka awi lo. U te zar ka dan a ni. Ki van thiang nalh em em fale. Hei tak hi chu. Engtik kum ai kah nge Pu Tawng? Sangkhat zakua sawmruk leh kan sawi nge sangkhat zakua sawmruk pahnih niin ka hria. Ka awi e e lo Gila hi a ti dik lo kha kha chu. A pian hma kum a pian hma kum a kha. Hei hi tlawng lui an kanna chiseh phur an kal laia an zuk man a nia. Hei hi Sangkhat zakua 60 pahnih a pian hma kum a ka ni. A va bawl kha. E khai hei in neitu kha tu ber nge kha. Aw ding teh se qualified takin. Aw in chu bai a. E khai a a van nuam dawn ve zanin kan rawn leng Eng ngawr aw Ti hian mi mal tak pawh eng emaw lam leh introduction kan peng a kan BCP pawh awm hei e chuti lo e hei kan BCP kan BCP normal takin lo thu ni kan in ti ani hian zu bil chu min phal sak a zu bil chuan phal sak ani chu Min peih lo mai mai a, min tih sak. Khawtlang hruaitute pawh hian bil huau huau se min duh a, mahse ka ti lo mai mai. Tluang a ni e. Aw, gila kan chi bai a. Kei hi roll call. Ka phone han hei hetah Gila bulah ka thu e. Pawimawh tih la. Tun hma ki la bulah ka thu e. Amah hi a keh mai pawn a hui a tel. Hei, tunge hmel tha zawk? Ka hmuh dan dik tak a puam ke hi maw? Sawmtei pasal hmun cheng ang. Ngaw rawh, a bulah thu tam lo la tha. Min sawi sa dawn. Puam ke a bawk a lo. U te nga lo lo. Vawiin ni ang sang nge? Ni 14. Ni 14 March 2023. Aw. Zandar. Kua leh linga. Zandar a chuan duh ai tlai. Zanin boruak chu a nawmna em chu kan BCP a awm tlat mai a. Hei hnathawh thuamhnaw te nen hian an awm vel a. Ama tawkah chuan VCP tak a ni. Kan nui kan nui zu va in enge zu in a mi a hran pai ka in lo tunge hran pa va in kan se ruat a te nghak a te. VCP lo thu ve bawk rawh se. Le VCP. Aw hemi kar ah hian. Aw a hnathawk inbual lo tak kha a hlu zawk alawm. A thut ve phawt angai. A rawn thut ve phawt lo. Aw Lungtan VCP Pu Pu Laldinpuia. To chhawng. Pui a ni lo hau hna. Hau hrep pawh ngam mai. A hnar a huan. Engtin nge maw ka sawi dawn le. Gas pawh sem vek. Pu Laldinpuia Hauhnar. Ani hian Lalpa taksa leh thil a inkhai a fel khawp mai engkim engkim a mi support a maw tak takin a hei enge thlawhlai Kawng sial ah te pawh hi min awl an tu a. Eng erawh i insawi fel insawi fel tum Na tlang chungchang ah te pawh min awl an tu a. Tuna ei tiam ka ve lo khi. ZPM paisawh thi kan la khang lang a ngam leh si lo. MNF unit a enrollment ngei hian nih hi hnih sar la. Rel ah hian ka enge mi tam tak pawh an awih lo mai thei mahse rel ah pawh ka chuang a nia aw ka chuan lo a tak a a ke a ke kha di suaih di suaih di suaih a inzawmna lema kal phei chu ih kha i chat mai ang aw rel a kan han chuang chiah ka ka va inthiar a ka elei thei lo. A beidawng chu a thianpa zuk kal pu dawng pawh zuk kal ve leh chu a khil a keipawh tih hian ka ti ngawt a thianpa hei step hnih thum vel hian a lo awm a a chung sang ka awm e tih a step a rawn off leh lawi sia an a intawl thla leh tawh sia. A lawn leh hman chi loh a bawk khup se a ke hnuai chu a then nawlh. Tu lo tan ar a khuang tawh em. Chutah kan thianpa kal heng laiah ar khuang a awm lo e a. Ui rel kawng hi a cross ten a lawn lo ta. Chutah rel a kan han haw chiah kha kan thianpa tarmit a zuk thlo ni kawngah a ding tawh si. E khai kila i zuk lak mai loh chuan tlawm ngai tur dang kan awm lo ve a ti a. Ka zuk la chu kan chhuah leh chu vai ho in ka han chho leh chu khim ang khim tlang inung chu a sky blue dawn ko ro sual siang za nge leh la ve phur Silly! Kan live mai dawn mi. Live lawk ang aw. Ah, kan live hi kan che chiang em le. Che che lo ang, kan che thang. A che chiat dawn lo chu de ti nghal lo lo la. Chu go ve deuh le kan. Chu duai bo ro ngam e ngam e ka ngam sat sat ang chu ka mil ba ka kham hnan ang chu mit kham hnan lam ani lo ni le nga ka ta nupa nen thleng bawk a khawi a hran pa ka rawn chiang e keimah hi ka rawn live a Pu Zara sawi takah chuan ka patea ania Khawzawl kan kal haw lo ka inpawm a seat a inpawm loh theih si pa fa inpawm e ti lo in tia ka va pawh thin e khai ki lai tih dan dik lo ni aw. Ai ka hmu Hei ka u hian zu sen chi chu kila kan dawi thiam ang che kila tan o kila tan Kai ka ti ka va ka va ka i kila i thok dan a bon tha Khamei do ta à ka pa tiang lam in lo ka che ka i lo che ka che a chot kan zu i mi sut mo. Zo te a the thlang aw ram fang. Ka biang khi kham lutuk tawh. Te ka va pau thin a. I kila i rak thlak Ka in va pau le hlai chu tu zero seven chu an ding hle te chunga tau le si. E he he nang hi. Sil taran chu kala si si hoi. Vai an lo ban. Silai mung in lo nawt a si. E Mizo tawng thiam le e kai chhuak khawp ang. Ka pu pawisa chawi chu pe mai rawh ka ti. Ngawi rawh engmah i hre lo nang khan. Ka pu nen hian kan chet hlek in Mi min bawk zel bawk si. Pawisa pe tur khan ka ti thin si. Vai ho in nak an kap si lo an silai hman te a rawn a rawn nawr thin. Ko in va han nin awm tak. Ko ve Ka tawng hi hriau la ka va duh tak. Ko ve le te buhfai la mawi va la. Ko ve le thinur si tai thlak tur chu. Na lal nun nawn. Entir maw ti a? Entir maw? Ah, lal nun nawn. Lo mawi a hman lal lo e. Ni kang rei kumin Chhungkawl ro ka hna vel a u hi a haw ti tau nasa chi a rawn lut leh ko sang ti tau chawfak hunah a awm duh si lo lungpui chung an ding ka paih ui a tlang au vak A ti tau tum ko lungpui chungah a lehlamin veilamin cheng ko a keng chu a ral ding ul ka paih ui a tlang au mai. Ram tangah pawh ek a en dik a lo ni. Ram tangah min pui hreh bawk sia u hian a hawng a. Kan han ti chu e khai ki lai u hi a san ten tak tak le chu kan en chu ka nge aw an ti a han kal chu e khai mama iak chu tum tang tha khoi khi mo san ten ek lo a u pum na tang ha ha Subscribe leh like kha min lo tih sak chuan kan lawm hle ang. A u pum na tang ha ha. Thlam tlung kan san hniam lutuk. I lo tlawk mai kum tin a sa se hriat awm a a ui aw kil thuak ka tia la u dawr a a rawn leng in lo awm mawi dawla phei chu nawm thlak na tawng reng a lo ni. Siseh pawh a inkhawm a lo ni. Pu Hria ta kan dah vum ten tawh si fa chuar hnang ka hlai e tia duh a za pa ka pa hnar kawn a ta pa ber te a la kei ka lo nui za tawh a rawn tho la chu Pa fa hi sawi theih hna. In nuai ang aw. Daih nuam ve lai pawh a tlan chhia. u tawng ka pa ngaidam rawh ngaidam rawh e ngaihdam chi lo. Pu za te lo ka zuk thlen chu kila ka um phah lo pa i i rawn haw hun i thih hun aw. Chutah hmuh phal han tu Gosavan Thangkhupa me to tha lo ba. Tukuli tukuli a kawl ve. U zawn ten tukuli ka ke kan chu ka kan rin rawl tak hi ne. An hru na la hru puak ta lo. Dam thlak chu ka pawm. Ka pa chu ka kap hnai. Hei ai sawi pawh ka kap. Mai an Tlaiah ṭhing kan ding dawn, sangha ka zuk ka mah len khan lo awk hnem nasa mai si a, ka pa khan ah hei hi chu i ei lo vang, naktuk ai u te ei tur atana i dah ang a te Gila khan he ka ei peih lo mai an ringawt sa chhum ang a te ka pa khan chhum lo vang Gila khan ha mai an ṭhing ringawt te chu. Ka pa khan ka hmui ka sa nei tia lo pawp mai i ei dawn lo. Ngai ni u ka hmangaih daih zawk. Ai aw ta zut chi a dawn sanghal hliam a zu mu. Mama he he ka hah lutuk he ai aw tin ka vua. An a tawh aw. Ka vua. Chutah mane tarin ka kar a ka thut leh hmun a. Ui a chal chu khel sanghal a harh tulh. Ka rawn zawn ah chu khawi a in thah nge ta ka paih ta dawn chu va hul a thil bat tuman an va hlum lo ai kan tha a ni. Sawmi zawn haw tum kha. Sawmi an zawn haw dawn a, ko rual te ho hrilh phur lutuk ka han kal chho vel kual kha kan let thla leh kan lawm lutuk haw chau pawh chu ka pain ro sawmi chu dah ro kilbar zawn haw ro. Ani hi ber ka mah dah ula ro sawm rawn la leh mai ro. Ko huan aha. Pastor kha Wilson khan a sawi nge ni. Ni ka ngah thlam kan han pawt thlam kan han rel kan pa fai level pipe a hmang ve thlap a chak chak lam kha ka ka thin thleng kual in ka thlang lam ka chen tawp a ni a rawn rawn thlauh lian ka na chu umm nang ngaihsam nan hman chawan rawn haw lungpu ka tam ngai si ka paih lehlam hawi rawh eng eng awm rawn en leh Kum tawpa lo awn ta si bi ka nu to nu kan pawt alawm pal te fel tuk hetiang khui chu khawiah mah awm lo. Kan han pawt a, ka rawn do mai ang a ti a, thlang lam ah a rawn lawn tawh si, kan pawhna hruai chat leh si, a aiawna chu a aiawna an tu thla chu ball ah ti hian a in dive a, heng chu dawm a thiam ve. Chhungkaw hmuh ka saw lo ni hi aw. A bu pawh ka nei a. A fate bu chu a nei kan hre deuh. Ka chu inthiar loh a ti inthiar ka chu mau tawt kan sat ang e. Mau karah buh karah ka zuk inthiar. Mi hmu thei si lo ka sanghar kal kei tia an in te rawn hawl phei ko siam te nupa vanram zawng ve ta cheu Gilbert a zawn che de buh seng ngai tawh lo I pa seating te kha a seating a min an mit mai tian Ka lo mit mai le. E he he. Muana, i thu sawi kha duh tawk teh. Gilba chu kan va phawt. Ka chhuah zalen teh lul nen. Ina tang kan tlan chhuak a. Kha ro hman hman lo va ru. I thawmhnaw kha a rawn hawn che lo hi. Thuamhnaw mi rawn Aizawl a a zuk kal a, thuamhnaw mi rawn thin sak. Ram tang chuan buh ṭin khat ngawt hun ka haw phur takin kan ha chu a tai te lo fe a, a dar lo buk lau. A ka pa hak duh chiang lo vawi khat mah thuamhnaw ka nei tawh lo. A van hap te Hetiang te chu mipa hak a ni hleinem kap mawi a vang a nia hei hi a tha hei hi a tha a tia. Ka la tawp tawp a tin nia. A dar vuk te lo. Tiang lai dar vuk. A then ka van ha. Hmeichhe kawr hle. Ka u nupui an hau na ti heu. Im ti bon don li lo. Lo sang ka pa Brandon Lee chu ni lo ve. Khuang i khur pui tur i som a. Khuang hi chu ngam tak a dawk a ni. Purun pawh tir kha. Ko ko zai dal a kang dawn a mai purun khu zuk pawt lawk mai teh khawi hei dal kan a ngai a hmui tawh e heti awle ka pa tia ani beng tha bawk khi a zuk kal a. Kawr te thing hring deuh hi ka ta kha ka dah ka ta a khi ta pa ba kha ka chu te la khak thei lo ve Chuamin ramtang a bu kan an seng an ning lut tawk kha lo thlawh te pawh nuam ka ti zawk a hetiang ai hrim hrim te chu ka pa ngai thei lo he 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 nuam nuam thlang alawm i nu nen khan nuam ni leng sak mai dawn e. Ka lunmawi a. Tel a rawn thih thin a, a inthih maw a ti deuh dah chu ka pai Lal nun mawi lah hi a, an tui kanna khawp i inthih I samah tel hi a luang a ni hi. Chawrtui kohhran kan tlawh dawn a bike. In khalh dan vel. Hei, ka inzui phei a. Vai duai lo lo ni. Ka pasai rem vai zah ka inthut a, vai duai lo. Ka pa khawi laiin kan tluk reng reng a ka ti, khawi ti dah, khawi ti dah. Ko rual nen Aizawl road ah kan tlan. Anin bike steering pawh ngai ti tawh lo. Kan pawh kan chet gila bike hian awmzia nei tawh lo. A steering an deuh chu kan kal thawk. Khawi tinah khawi tinah. Nghak a nen kan khawmpui dun a, naupang ho bulah Gilai nghak a hmeltha in tih en vang vek pu nghak a e a mit kalh chu tha ti hle a kalh lo zawk min chiang teu. Ngaihzawn ah khan mi zai kha rimawi tum sak ilo a ni. Hei Thawrtuia Ruata nupui Makimi hi a zai a, Awl Isu min hruai a van thiam lo teh, a bul tang kal la tha leh teh. Enge maw thiam lo i tih khang lan a. An ngaithla mek aw. Ngaizawla Kawngsai kunga te thlenna kha a fuh vak lo. Kawngrual nei in an thleng a, Kawngsai kunga rawn phei phei chu e khai damdawi ka ei lo chu ka thi dawn an tenawm lutuk. Lo thi thutna kha lian daih zawk a nia. Lawi thi thun kha ei ve hrim hrim ni. Kan thianpa pakhat chu suah chin lo paih ang kan ti a paih kha lian tha tung tung i va zah thau reuh ngaihzawn chin a goal fek ei hmuh theih miah lo he te khal kual ngar goal vek mai zel kha rawn kal e. Kan kan khanin nu la kha a ho ve reng deuh ei tawng thei lo beng chet a ni bawk sia amah chu polite ve lutuk a hetiang bedroom kawngkhar te va khaih tih chak ang chu i rawn en leh e khai i tih dan chu va khai ngai ni hi ri miah lo. A nui thawk tawh. Tih rin ka lo zia nei te. A chu ta rawn ti nge maw rawn ti. Ruata lo awm. Zupui lo la him. Chutah Anin ka pu an ti eh nung tan rawn thleng pu san tawng in rawn thleng zawng tah kan lei an lo chhum hmin si lo sang an a suak ka va suak ve ka hmin bawk sia lo sang i ta khawm an hmin ah i tawk e i rawn khawih pin tuai Kohhran ho in haw ve ro nang ni ho chu inkhawmpui ve siu an ti ruatan khawmpui lo ve nu mami kan tlawh nu mami kan tlawh a nih hi. Biakinn a tat thla an kai chhuak a zurui ṭit in min ṭit a ni maw? Kan tai si hruai deuh tan thlan lo la vek sia. Ka hnai bawk tlar hma ka va thu ve che. Tia ka va mu tlu ka lir chhuak thusawi laiin Kohhran hruaitu ten zak a nia min zawn chhuak a ehe chu rui ṭep min ṭep min a. A thusawi tu ber a rui lo zawn chhuak phawt lo. Office hnungah kan tlan kual chuk meizial bung ka va char e ka hmu che ka hmu che nia min ti eng maw ka ti meizial bung i char ka chu chuang hlei nen ka char ni dawn lo a e nang le chu aw sikul hi rawn kal tawh lo ta Kei ka pa te bulah sawi lan mai lo a. Tin pa bulah ka sawi lo a chu ka rawn kal ve chiah khan. Kan thian te ho pawh hmeichhe pakhat an an fight ve a, a nu a rawn hre leh si, a hmeichhia pawh khan sawi leh ngam si lo. He Beram kal rual a thiat a me me Pial lei hlap nen. Haw lah inti zei takin marin te ho kan kal ui ve kan thu chiah chu kan hawi tan chu lo awm ve. Engtin maw? Haw lah mawle. Hmeichhe ti pawh lai tan kalpui ve khan thu chiah ka vawi a, a hmeichhe te reng hre loh awm ve ngai. La la ve. A lut leng in sawi ngam tawh lo reng. Hei kan thianpa nghak a hi a ril ṭam tuk a haw thlak. Chaw ei tur lo si lo. Khawngaih ka pa chaw ho kha. Chutah ka pai lal hum ei zo. Engmaw ei zo vek. Lal hum ei zo vek. Chutah a zuk chuk. A u hi zu in ngai miah lo hi a zuk in ve a, Christmas chhang dan ur lo zan ah an kal chu ka pa vaimim kha in thlak em ani le kan chhum tlak ta cheu ka u huma zu rui ve vaimim tak in thlak em. UPC in khawngpawi an pui lutuk current an thim a an awi dial a kan in lenna u te hi la lo phiat thin a ni ang chu current an eng leh chu yes ka pasang khum a lai. Mari sawi rai thei lo. Chuti chuan a rai tawp mai ni. Base ah ka lut tawh alawm. A lut chu Zodin thar hi a rawn kal chu kan speaker pa takin aw pa takin aw te. Krista chuan min hneh tawh. Satan ka hnek nghal. Chutah Pu Thanglian e khai nge tel ka hnawl che aw Satan. Ku lamah ka hnawl thla che aw Satan. Chutah a rawn tlang au, Khai khai khai! Khawngaih tumpur kha te rap chunga Lalnunmawia tlangaua vawk la lu lo tur khai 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 vawk te gila round phawt teh u Pu Rodin lo au chhun chawp tak te te La lu lo tur internet Hei puiang hian zanin chu a min ti tlai khawp mai puiang ker hei khuhva te kan han ei dawn a ni a hmingin kan headmaster in Gila bang mai rawh workshop ah lut la i ti fuh dawn lutuk min tia kal man min tum ta chuan ka tum lo ang che chuti chu kal thei lo ni chu thian te min bawl a game min dil tir min dil tir a dil tawh nen chu sikul naupang zawng zawng ko khawm In vai hna rawh kila chiah game rawh sa. Ball pali vel ka chu kan vawm ting kual. Lo chang ta ne. E ka haw dawn. Chuti chu haw ve tho ka duh nio. Game i dun no ve. Class a rawn kal. Kan lo ding hlu e ngei beisei hruai tuar chi siar hruai tuar si rawn thleng thar lo e chuti chu ka haw dawn a Ka headmaster in ka veng a an ti a te An ti e ka duai sa chuan min ti kau kai mi dang zo ta pawh nang nangmah ai ka ti kau nasa chuti chu ka dawh hrau hrau a rawn lut deuh tak a e sikul pawh aw Sikul hmuar an ti ni. Sikul hmuar. Ko lai pung hmuar a lehkha ka zir chu ka pi ka thiam thei lo. Han zir rawh. Ko lai te pawh rawn thlak ve. I zir ti thiam ai khoi le. Khoi te la rawn thlak ta chu zungpui te leh ka tlang ve. Tiang te zirtir tu ei tham a nia ni. Ka piang chiah kha lo ka zir. Rawn chhuk rawh a ti min fuang. Ka vaw lo ang che. Kan chhuk hnai a hmul a la ka lo chho la. Kan class ah Khawr diam chhia thaw deuh mai ka va zap thin a hlui deuh hi khawr diam chhia ka va vawm thin a a thaw huai a nuam an ti hlui te ho in pipa rawn lut leh lawi si hriat mawi i ta ang che i sawi chu ka sik ngang a lal hriat mawi thu ta nge an ti a ngawi ber ehehe a puan an veng tha pipa rin. Mi cho ve la. Ai nu chuak. Hoi sual e. Ka in nei duh pa in khatin ti a vuang che. Kawngka biang min kham tir a. Lehkha zir peih lo number uan ah khan ni leng kha va te pi hmun te tho ra min ti a e ka pi pari min chol ha dam tin ni hi e ka te mi ron ti ri wa pari ma da te a ti khan mu se ka te ni khan Lalhriatpui enge ni tum an ti Police officer a ti nang ro sang zel te Hriatpui ang sa Hriatpui ai sang hriat Gilbert na da tang khal Eng maw kha ha riang lo. Hriatpui enge ni tum a ti police officer a ti ro sang zel nang a ti Hriatpui ang ai sang hrat nang Gilbert a ti tang khal. Min an hrem a, thutthleng min put a, Awi zau vel min put tir a. Ehe, cubit lu ka rawn dah vel dawn a. Bung hnuai lehkha min chir tir. Tumah kal chhan chu te ma hlim ah khian hlim pui ah khian kawl thei lo zuk lo a rawn hmu leh si. Zawng zawng tah bih bawlh a kawng a bung hmuh chuan a rawn vawm i tak chu te a hniam sawk sawk a mai ti lutuk. Awi bek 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 a thi na tur leh si lo chuan u bung kung kual in ka tlan ding rawh a ti min vuang a ka vaw dawn lo che ti a i hmul dan chu ka serthlum kung a phun thin a. A tangka lo a sawn thin a ni. Tunge ka serthlum kung hi sawn ziah a ti. Kan ngawi tha a, tlaiah a phun sawn leh a tuk a ka sawn leh. Hei hi chhawk a ngai ni. Office hnungah kan tan kual zuk mai Melbung ka va char. E ka hmu che ka hmu che a ni. Eng maw kan Rachel buk in char ka chu chuang hlei hle a kan char ni dawn lo a em nang hi chu aw sikul hi rawn kal tawh lo ta kei ka pa te bulah sawi lan mai lo a. I pa bulah ka sawi lo a. Chu ka rawn kal ve chiah a ni. Ka lehkha zir lai tak tak chuan e ka lu chungah sap thei rah pawh awm se ei lo ka chhiar a si i va i sum thei la Tuna kha ber i tih ngai lo hming chungah. Tho hung pawh i tlai chu va cha tha ve. Hei tha leh ro khum ang kha volleyball ai sual leh chu an ti thiam lo ni. Kia vai tlawh pawp tum ve le ai tlawh ṭhelh ve. Ai persan thei tu kha mi dang zawng kan lo tum a ko hum an tih tak tui tlawh ṭhelh ni. Ka nei ti thiam lo. Ka nei ti thiam lo. Lamawi rei lo thuk ko hum an Lalunmawi. Tlang au nih kha in zep rawh. Ka pathal lian phei chu awm se maro. Ani ka ka kal chu mangak kan te an ei duh lo. Maro ka te ui. Se ka pa ka pa kil au ka ei lo ve mai la. Ei lo thing hi ne. Ka pa zar an an phurin in ti polite tawk in neutral rang thloi ka lo rim si an rawn rim ve si. Nok min ti lutuk a ko lian a in ti polite ve ji ka e khai tiang ringawt a tik lo la re ka ti a thu kun ve a inti eng emaw ve si ka pheikhawk brush kha va la aw awm e hei ta hi khan be duh che kan te pheikhawk brush kha aw hello a nun ta thawle Gilbert ka fawm dawn ta ni ruat king haw nghal ang aw. Oh, hello, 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 enge ni ta? A tawm pawh a hre lo em maw ni. Thei ka urat kha. Oh, hello, enge ni ta? Ta ta kan ko nem ka rawn tho le ka fawm dawn. Khawi kawngah an tangkaw thlakin ka tlukpui a, kan tlu tih hre lo reng a. Aw hei kila nen tunah hi kan rawn kal mek a phone mai a chawl lo reng hei tunah kila nen kan rawn kal mek aw hei kan tluk hi ka ti i chutial lo. Kosang nen ruat ah kan va kal a ka u i nangmah hrim chu i broccoli tuna i hmel te pawh tai tuk mahse in hman nei hre lo ni te hei lal hmai thiam lo ni ka u hmangaih in eng nge ka thiam loh na ani aw ka ti ngai lo che San ti ti kha lampat ai san kha. Ka son lo a. Nangmah ka dah thei te mi ti. BYD rong kal hnem si an chibai thu a thlo te kan ko hmai khan a tawp ah damdawi kheh pahin kawngah kan kawm thlang pa puia khian chibai Dam maw a rawn ti, a rawn dawh rei si a, ko hmangin damdawi kheh lak loh chuan bulah ka lo awm si. A khawi kawng ang keimah ni mai tawh rei Kan bu hmu chu fiam thla si hle le. Pi uai te rawn kal ho an nui vek. Pi kungin Tunge maw kan ar talh ziah deuh te ko pa chuan chuan aw khu tan an kal a kan lo ei zel. Ka pek tlu nghauh nghauh dawn. Ui mak pa pui ang lo e. I fanu tho lam ka neih. Thing lian ah khan chengkawl kha an meh ngun viau hi ma sawm zawk. Meh ngun a, kan thlen te pawh an chengkawl an ti thin, Lamawi an phut an ti an him ringawt a, humm naupang a lo him a, a inei te humm. Masawmala Masawmala a thlen in ten ar ar la tui an talh sak a unau ten hei ka pasat luanga chhungte ho in an lo sawm ve sia chengkawl deuh hmel pawhin aw ka i ngai lo chengkawl chu ka hip thei lo ka thlen ka chho leh mek a aw kan chhung te fa ve chu chutah thing lian thlen hmain e khai dai tawh hrim hrim tawngtai ang u a ti ka tang than kan tawngtai. Oi ni tlak hma kan la kal tawngtai lei thei tawh Saikung nula pakhat bulah thu a inthiam lutuk hi ka rawn tluang bulah hian tluanga theih tawp in min tanpui lo ka insum zo lo ni ka thu a ni ka rawn tluang a sawi loh thei a ni lo tlai chho ka lo kal a tha kar a nu tawh a ui sawi loh thei lo maw. Mah engin bulah ka sawi dawn ka tia chuvang a khawngaih takin sawi lo ka 20 ka peng che ka sawi dawn Sa thil a lo tu riang riau a i ni der si lo Khawmpui nupui ka han nei a Ruatah hian khawhmawrah min han dah a a let dawt a intan velah vangkawng kang kak a te e khalh rawh khalh rawh thil dang khalh tur an chuang lo van cheng nu pakhat music milin hmm hmm ti mai. Ui music hi lo va thiam em. Kan father ten min rawn phawk e khai thil hi lung ru father ten tlan chhe dawn nangmah ni zawng thil hi lung ru kai te hi ni tawh nangmah ni thil hi lung ru Khai lo lili i rem sak pa kha tunge kha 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 Augustina aw tuanga aw tuanga zu rui ai na phei khawk a a bum bo sak pa kha Phaizawl lili A rawn nui a, i nang kher in ka tih sak mai mai chu midang ah chuan zali bawk si. Nang kher in thlawl ka tih sak mai mai chu lo hle a nupui bulah an nuih iar iar. Zuk a han ru a. Coat nen rawn duang nalh tawh si gila te a coat it te zawng zawng ah zu ka ka thun full vek tawh bawk si a ruat chi tawh em em loh coat ka ha ve tawh bawk si tih ka ru lak loh tawh thun khah vek a ngai a chhung ip te nen lo ka thun khah vek umm inkhawm lo mai ang vawiin chu. Hla ka va rem pui a coat a ip ip te a zu a khat hnem tawh si ti hian kan theih tan kan chhuah zel in hmuh ve tan kan lak a rawn pukil bat zu in chung in lami i rawn lai rawn lema te Ka in lo kak. Lai za lo pawh min ho ngaihna hre lo reng. Uaime conference ah intihsiakna kan nei dawn a, Kawtlang thana hun laiin kan zir nasa che awmi hi awmi I aw ding deuh la, midang zingah lang lo turin a tia ta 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 dawt an kan an theih tawt ka chhuah chuanin ko ta ta a ha ha. Khawlai lung father kha. Ngaizawlah a hla kan rem Paris Saipawl an tia kan han rem ve a music te lo kan rem a ni kan kan chawl vai vai tu ve te an la fan velah khan sanga chair a nia kan tawp a maw tia tia kan han la mau muang fan a. Kan surf a vai tui an vai reng a ha ha. A zai mai nau tawh le. Kan an zai mawng fan ve deuh ah khan kan tawp tawp a ti kut an lo vek a ti a chen ber in solfa mai tu ber in tel tir chu ahaha zai mai deuh tawp. Sangha ka zuk Ka mah len khan lo awk hnem nasa mai sia, ka pa khan a hei hi chu i ei lo vang, naktuk ai u te ei tur atana i dah ang a te Gila khan he ka ei peih lo mai an ringawt sa chhum ang a tia ka pa khan chhum lo vang Gila khan ha mai an thing ringawt te Ka pa khan ka hmui ka sa nei tia lo ka pawp mai i ei dawn lo. Nang ai ni u ka hmangaih daih zawk. Mi pahin ro nghak hi eng hmel nge an ti chu e khai khaw lam en chuan ram lamah kal ro. I pa khan ama dawt sawi kha a ring leh lo a ni. Sipai an rawn kal tih kha. Mai cham chibai an va an va bawk a pa kha a kuah lo tha lutuk an ti. Ka e a. Mai ta te lo. Ka e a. A hawn al. Ka gospel tang tur. Ka in meh Pakhawn, slipper, pawl bun. Keimah no. Gospel chang te kan uluk thin sia ko khala jan sai kung an chan tir ve a. Ava phan pa. Karola te sai tan Chunglam Jerusalem kha en leh phawt teh ang. Uma pawh ei ti thiam lutuk pawh Pathian thu che tiru. Tiru. Kan father khawlai lungmi cu a zawng si deuh ne cu. Kan Lalpa Jesuh Krista kong na teh. Kan father ber pawn a lawm alawm. Ka paza kungah khan ka nula mi hei te nge thing tha in kawh hmuh dan vel kha. Ka nula mi thing an phur tur. Hei eng te la mi thing ta aw thing ta. Ko lam mai em. A mawi em ai tia. A mawi em. Eh, zan chu. Mawi te pawh hi la meng vek. APC bik an lam a. Sawi sawi rawh. Ei chimal sawma te hello ta ka rawn awm e. Ka pasang khuma hming an lam tir ve a APC zirtirtu kha ni thin a. Unaupa te lal hlir i. Sang khum a awm lo lutuk. Unaupa te lal hlir i. Ai chutah kan kohhran pa pakhat pawh sermon sual nasa lutuk a a dik loh pawh a rawn hre chuang lo. Mi hausa vanram a luh ai chuan sabeng tum hriau beng a luh pawh awl zawk tih kha rawn ti chho ve nasa. A, mi hausa vanram a luh ai chuan sabeng tum hriau nghawng a luh pawh awl zawk. Ka pasal Ka pa in a mama hei buh te kan thar hnem sia te phur sawm vel kha kan la tawh la seng tur a la awm mial a tihian a rawn ti hlak hlak a kei si se tin tian ka lo zap a. Ka pa hnar kawnah tak mai khan ka vai palh ta a let ta tawp mai hnarah khan a thi rawn chhuak zaih zaih mai a ka pa khanin na lehunah khan na a hnar kawng lian ta lutuk kha chaw ei na. Kan mak pah hian in to lo khu mai hian a chaw ei thei lo a hnar vung ni i mak pa mawl deuh Chuan ani hi Pu Tuanga Finish u Finish sia ani a a lam lai pawh tlang lam hla mi kha chheih lam ah a rawn in ding bilai leh kha. Ani Pu Chuanga hi nia. Lungtan khua hi a lo nuam a ni hi in lo inkawm ngaih a pumpui hian in lo in in Sai tlo ai chu kan tam a nia aw. A ngai em? Ngai tawh nang. Ngai tawh. Zan chu a hma mi ang a ngai tawh nang. Ui sawte pasal u te ngai ang. Chu chu khoi khua nge? Mun cheng. Va mak e mun cheng. Mun cheng. Zanah hian kan VCP in min tawiawm. Kan hlim khawp mai hei in kan khat a naupang pawh naute pawh hian kan khat vek zan ah hian kan hlim khawp mai tuna kan awmna hi lungtan a ni an khua an in lungrual pian fiamthu fiamthu pawisawi lo chi in an hlim hei gila hian mi kah hi chak lutuk a kauna. Gila to chhawng hian ka hnam a ni der si lo. Thir bel te pawh lung tar an lo nei ve. Ketli pawh ti lo lung tar chu kettle. Mi tak takin Gila bula awm Ka chak in tih thin kha. An thu tak thei dawn lo. Ngai tha ro hei a bula awm ka chak in tih thin kha kei chu bulah ka awm zan inah hian a bulah ka awm hei. Nga ka vei vei ma chaw na. Ang si hia thu. Ka te ka te ngai dawn si. Gila hi pa tha leh kawm nuam a nih kan rin ang tak tak kha a lo ni a, keinin fiamthu pahnih khat pawh sawi tur kan hriat mang loh laia zankhua pawha sawi sen loh an nei ringawt mai te hi pui tak a ni, pui tak. Fiamthu a thiam lo tih rual a ni lo. Midang chanchin a sawi a te tawng ang tak a zir thiam em em a, chu mai a ni lo. A chetzia, action in fiamthu a thawh hian nuih a ti za zualin talent a neih that zia a ti lang chiang hle bawk. Tin Gila pa hi ka ngaisang hle mai. A tu leh fate a ti hlimin an inngeihzia Gila te unauin ka pa chuan, ka pa chuan an tih atang hian a hriat theih awm e. An pa faho chanchin ringawt pawh hian nuih an va ti za nasa em. Gila pa hian kum 5005 khan chatuan ram min lo pansan tawh a ni. Zopa fiamthu dik tak Chat lak lova thawh char char theitu mi tam tak min ti hlim a, min ti nuitu Gila leh a chhungte hian Pathian malsawmna dawngin dam reng rawh se tiin duhsakna kan hlan mawlh mawlh e.